ole hey request video karon siam le dona voinia hianin hey miron zota chu kan han siam le nga heng ho hi ni dona question panhiron ni e pakhat phe chu question hi tle min let ling deuh hu amin lo hre thiam menga chon hein hu theilo takin question hi keiman kan zia kanga ti hianin omani true plus root 2 mo chuan by 1 by true plus root 2 ani lenga chuan plus 1 by 2 minus root 2 ni le don ni hei hi tinge kan so don kan ti chuan kan so dan tu ta hian kan zia kanga mo harmi alwa chuan in sam de in keiman kan an soi fia lenga hei hi number 1 a chuan kan rationalize de yang mo tinge kan rationalize don kan ti chuan kan rationalize dun tur chu elai mi hi kan khoi ma sa phatang o basic in kan so kanga kan soi fia zung bonga keima po hianin ta hianin han en tangula 1 by 2 plus root 2 ni tatero kan rationalize don choi tinge kan ti don ta hianin multiplication kan sianga elai mi hnuai mi hi 2 minus root 2 kan ti le de yang ti hian certain dash question ni ta chu tiam point na chunga mi ka siang chen hnuai a hian tiang ka siang lenga 2 minus root 2 mo che chu ta hianin plus so matiro ka rationalize sa wangin ta hianin minus ka siak dei chuan chu tiang point na hnuai a minus ka siaka khalai te kha adang lam na lai ha kan triat lo pal ta kan soi le tu ni chu chuan ta hianin hanen tangula entinge kan ti le don kan ti chuanin 2 minus root 2 1 is and sange 2 minus root 2 ni le ta a hnuai vele thunge ro hi chu he tlemin dan hi dang vele do ta 2 plus root 2 ni ta tiro bracket a kan khung ve nga ni melon bracket an khungang tian 2 minus root 2 ta hianin kat soi du lai pakhat chu point mo le deu me a square minus b square formula mo ta hianin a square minus b square formula kan mangdona chu enge kan ti chuanin a plus b mo a minus b a plus b khani me ta khalai te kha chu chuan ta hianin han en taila enge a hi ni don kan ti chuan a hi true kan mangde yang mo a hi hei elai mi true a hianin omje chu ta hian kan soi fianga elai true hi elai mi a hi lo ni ta chuan b chu enge niang b square turin enge niang ka ti chuan he elai root 2 hi me b square tur chuanin elai root 2 hi kan mang chu tiang pe tinge kan ti da kan ti dan tur chu ta hian taila 2 minus root 2 ka tianga chuan a square minus b square formula ka mang de ang ti hian mo chuanin ta hianin hnuai a hianin hanen le taila chu tiang pokin helai mi ka so lai me ka hi kan cho chun zomanga mo hi helai mi hi ta hianin tinge kan ti don a square a chuanin enge kan dang kan ti chuan a square a chuan soitang khanin mo 2 square ka ti meang a a chuanin enge ka man ka ti chuan helai 2 hi chuan minus ka tianga b square a enge ka man don root 2 hi omje chu root 2 ti hian ani don ni ti hian le next an kal lenga next a chuanin 2 minus root 2 chu enge answer kan ti chuan ta hianin le 2 square chu 4 ani ta tiro 2 2 are 4 chuan root 2 chu hey 2 square le root hin cancela example lo chuak 2 chuan kan final answer a chu en sange kan ni don kan nei don ka ti chuan 2 minus root 2 by 4 minus 2 ta chu 2 ni melom hi kan nei tapot number 1 a chon hemi ka rationalize a hian enge kan nei kan ti chuan 2 minus root 2 by 2 hi kan nei pot chu tiang bugin anek sami hi kan ti velenga tan kan rap phenga tan kan rap phenga no en tangula khopuya ri hum me ya chuan next video vel thungero chuanin next question a chuanin nichinami ang bok khanin heng bok hi kan chokle doni mo helai mi hi kan chokle ngo tuna le etinge kan ti le don kan ti le dan tur chu 1 by 2 minus root 2 hi kan rationalize le ngo ta hianin han en wangwang tangla ka rationalize don chuan tinge ka ti don tan minus so matiro multiplication ka jenga 2 plus root 2 ka ti le dei to thuang khalai biga khan alai te kha tanglam na lai ni a minus ai chuan kan rationalize chuan le lama chuan plus ani dei thong chu tiam pen hnuai plus ka jiang lenga 2 root 2 chuan ta hian kan chok phei lenga mo 2 plus root 2 1 is an sange 2 plus root 2 ni meta chuan ta hianin ni chinamiang thau khanin a square minus b square formula ka mang le don a chan chu enga tinge kan ti chuanin a chuanin enge kan man 2 ni ta tero helai mi hi helai le helai hi a
adika chon helai hi b nianga lai po b nianga b ve nang wangin b po hi root 2 kan mangle deng chutiang ben ta hianin a square minus b square formula kan manga ta hen kan chok lenga 2 plus root 2 kan tianga by enge ni don a square a chon zamo 2 square ani menga chuan ta hianin han en le taula minus ka tianga mo minus ka tianga chuan next chuan b square ange ka root 2 kha ni le meta chuan root 2 kan tianga ta hian kan square liang chuanin ta hian a hnuaia hian kan chok chhun zonga ta hian a hnuaia hian 2 plus root 2 by 2 square chen zange 4 an ta tiro chuan square le root ta hi ain cancel le ta zange banga de chuan 2 boka sin ta hian zange le kan nei don 2 plus root 2 by 2 hi kan nei ta phot ni emi value vele thunga ro chuanin enge kan nei kan ti chuan ta hen kan rap chen le longa tlemin an nok pal takin fraction ho kha kan rationalize zota hemi value chu kan rationalize zo nuwa hi lo chota tiro 2 minus root 2 by 2 nia chuan helai mi tho hi kan fraction kan rationalize zo nuwa enge lo chunga de chuan 2 plus root 2 by 2 kha lo ni vele to thungani khalai te kha fraction lai ha kan rationalize zota tuna chuanin khami rationalize kan zo chia kha kan etang mo kan edeng kan rationalize ho kha step number 2 ni he 2 minus root 2 by 2 plus enge ni don achan chu plus kan tin achan chu tan plus wangnia helai mi bok hi kan ziak leang mo 2 plus root 2 by 2 kan tianga chuanin ta hianin han en teu katla sa chuanin base an chuanin base same kan la thina ti kha kan soya mo chu tiang pokin helai hi base le helai base hi 2 ni ve wangin base same ania 2 common kala deang mo 2 minus root 2 plus enge ni don 2 plus root 2 anianga enge kan answer ta hianin all sum deu chodana chu root minus 2 le root plus 2 hi ka cancel deang enge bangta kan ti chon 2 plus 2 lo banga tero 2 plus 2 by 2 lo banga chuan enzange answer kan ti chuan 4 by 2 nia cancel le taila 2 in 2 are 4 enzange final answer kan ti chuan 2 bok hi lo chuang le tuna hemi te ho hi kan rationalize zo ta tiro a final answer chu enge lo chuak ta kan ti chuan 2 chau hi kan nei ta ni chuan enge kan la khoi ma bak hei hemi hi kan la khoi ma bak theilom ti hian kan ti to thungang kan ti dan tur chu 2 plus root 2 tiang kan tianga plus alaya on vain plus kan tianga hemi te pani value khai nge kha true chau ni mo chuanin kan ti dan tur chu bracket ni ti ro kan multiply de ngani me long 2 2 r and sang e 4 chuan plus into plus ania chuan enge kan answer le kan ti chuan helai boga hianin root 2 hi kan final answer ni me ti hian hi option a omem kan ti chuanin khoyang hi option number c yes hela hi root enge c na 4 plus root 2 hi kan correct answer ni ti kan sethiam me tura pon ngai taila mo ton class kal du tan po hianin enting lai po hianin ala join thei renga ti kha kanan soile du ta hengi chu certain dice question ani vele ta harlawa exam ron chuang tu ve te ho khani ve pakhada e kanan choklenga chuan hemi vele thunga ero hi chuan in tlemina dan dang vele deu thunga ta hianin han en ta ngula enting e kan chodan tur chu ta hianin han en teu na hianin mu thei turan ngai taila 1 by root 2 plus 1 ni ta tero plus andia 1 by root 3 plus 2 ni vele thunga chon 1 by root 4 plus 3 ni vele thunga lai chon des ma akara khan chu tiam po in next enge om do kan ti chuan in 1 by root 4 plus root 3 dota hen enge om do kan ti chon om le tur chu 1 by root 5 plus root 4 tiang zel khan om do na om zia chu zana thleng om nga 99 thleng om phei char do ti na ni kha khalaya te khan kan sethiam tura po han ngai taila chuan kan chodan tura chu ta hianin han taila masabera chuanin enge kan ti don kan ti chuan nichinan mi ang chiang khanin kan rationalize leang mo kan rationalize lenga chuan a final answer chu ti hian lo ta hen kan thai re lenga ti hianin lom ta 1 by root 2 plus 1 chu enge kan ti chon identity kan manglunga ta hianin for example identity kan man don ni chuan tiang kan ti dan tura chuan number 1 a chuanin tain nan en tangula 1 by
root a plus root b identity form chu enge kan ti chuan root a minus root b ani vele thung ni khating khan khami form kha kan mang dona for example ata hian hem example hi kan penga 1 by root 2 plus 1 identity form kan man nu engting elo chodong kan ti chuan hei hemi identity hi kan manga 2 minus 1 ani to me don ti khan mo chu ti ang point ti po hian in han ta ula 1 by root 3 plus root 2 chu engi identity form kan man chuanin root 3 minus root 2 ani vele me ta ni chu ti ang point and continue char ta ti ro helaya hian in han taila 1 by root 100 plus root 99 identity form chu en zange kan ti chu identity form chu root 100 minus root 99 ani vele thung ni khalai de kanin adang lam na engma chuang lo wa chu tiang point ta hanin heng ho identity zongjong hen tiang identity hemi identity form zongjong hen kan siam phei vek chinanga ka ti da ni uluk deu lo en ta na ta hianin kan ti dan tura chuanin ta hianin root 2 minus 1 ani ti kan shangala tero number 1 plus kan tianga chuan hemi identity form po hi hemi boka hi entinge kan ti dong kan ti dan tura chuanin ta hian anin teu hemi a hian mo hemi a hian en taula root 1 by root 3 plus root 2 chu identity form a chuanin ta hian root 3 minus root 2 ani zelanga chuan a phei char changa chu tiang point na phei char changa hemi bo hi identity form chu en zang ani don kan ti chuan identity form tur chu root 100 minus mo plus kham minus ani den don ni chu root 99 nia ta hen example kan pengo example kan pek thei dan tura chuanin kan cancel vek thei to sin om zia chu mo ta hian han den teu plus helai plus root root 2 le helai minus root 2 kan cancel anga mo chu tiang point hemi inkara hian hemi data hian hemi identity form a hian root minus root 3 ni lenga lai root 3 le lai root 3 in cancel anga chu tiang point next ai ngem le don root plus root 5 minus root 4 anianga helai root 4 le lai root 4 in cancel chu tiang point next sa chuanin root 6 minus root 5 anianga lai root 5 le lai root 5 zel khan cancel phei vek do ni chu chon helai 99 le helai hianin a bulchi hen 100 bulchi nengem don kan ti chuan root 99 minus root 98 alo omanga mo 99 le 9 helai 99 le helai 99 hin kan senga helai 98 ne enge bang don kan ti chon hei minus 1 le root 100 chau hi to pa bang don mo khalai te kha asam ani wang khanin ain kan sel nge nge khanga ya hemi ka soyom jin la thiam che lo ni chuanin miron zot thale me don nia mo root 100 le root 99 che banga tiro identity form a kan da to root 100 minus 1 che banga root 100 ta hi enge kan ti chuan 10 r and zange kan ti chuan 10 r chu 100 ne tiro root 10 chu wang chuanin 10 pakhat chau kam la thei omzia chu khalai te bohanin square root ani a 10 pakhat chia kan langa minus 1 kan tiang en zange 10 minus 1 chu 9 ani a chu wang chuan 9 hi kan correct answer ni me si na o hi 9 ni answer ni mo ei all question ya tiang te poi thare ulu tuka chuan ka soyom zia tu na ka soyom zia hi in la thiam chen lo ni chuanin ka WhatsApp number 9362 mom 9362 880266 ahan and ting lai pang ka biak thei renga admission ti du tan po alati thei char ni ti kha kan soile du ni mo basic a train kan chan do na khalai kha chu kan du thlan na ne ro sen du chuan ka number a han mino